tun trum churin lo lam dai thlir thut te ang Wuhan kar ni kalta a quarrel chhiatna chi hrang thlengte kha kan en hawanga khatianga chhiatna na satak lo thleng kha engwanga lo thleng nge niang Huanu thil siam chunga chhiatna na satak thlen turam hian shemna antok tamayam nile tin kha chhiatna khan engi angong ti te po thlir ho ve shim te ang Meni som palit lailam dariat le minute somthum pakwa vel khan Wuhan Hubei province Chaidian le Qinghai district te chu Thawngaleivir na takina nuaya 3 second khatameter somni pathum point pakwa ana le Rial na satak thok telin chen na in engi mozat achia ani thingkung atlurem ruma building engi mozat a chebok ami cheng te chon tiang em a Thawngaleivir chakhi anla mu ngai lo thule an lo zia an soina sal le ani thenkhatah thiltheng chu social media platform shang an uploada weibo an video post en atang te hian an hlo tur zia chu shat thiam a har lo hle ani Chaidian cheng internet mang tu pakhat yesun jongwa chuan weibo message siamin helai mun hi Wuhan Chaidian district ani zanin hian call aphena sa ema Thlipui aron thoka ro tam tak le Rial lian tak atlabok Rial te hilung te lian channel nol tiat te ania artui tiat te po mu ani Achente chuan in chung le kar chung te po ati chhia ani ti ina post ani meni som panga aloni chuan amma zana Thawngaleivir rap thak tak wang chuan chulai vela building om te chu a chhenna sa hle a rangwa in chung te chu Thawngaleivir chuan a len bawa li thei tam tak chhia in saklai te po achima thil zong chu a chhia ani deuh ber mai mu a she om tak zetani Kan sia theu angin chatok mek Wuhan hi COVID-19 ron chhuana ania Communist Party ten Hripui songchanga hian zep anlo nei wangle asoi chuak ma satu Dr. Li Wenliang chu anlo dalwang ten Wuhan na cheng mi puite chu he shilengin aden masak ber anlo ni pha tin Dr. Li Wenliang ngei bo kumsom thum palimi lek ni in he shileng wang hian aboralani for inni theng hian Wuhan Hripui wanga thi te hi soifak thei anilawa Chinese Communist Party ten Wuhan shileng anlo je wang khan shi chu shelawin muntina alodara tuna hian Khawvel puma mishing maktadwa itam tak ten nunna anchan pha to a ni tinin azat che soihar khopin nunna tam takin ator pha ani Wuhan chau hi Hubei province hetiang thile ro na satak tok hi anilawa Siogan khawpui po meni sompali khan ruale thlina takin anuai ve bok heng Thlipui le Ruahpui te hi a khawpui tui chepai na thatle thatlo fia tu ania meni sompanga athil theng thlir phei chuan khawpui pum chu Tunhnai om ang hial ani Meni sompanga chunulama chuan Yangshin County Hubei province po boruak lumle vote chu ain lumlet na sa ema
Tunhnai tulam le Meteorological Department lam chuan Rial, Thlipui, Trekk le ruahna sataka thlen tur thu warning voice somruk lai an pet chhuak ani. Tai lamdar thum le minute som nga bor vela chuan yangshina Thlipui le ruah aron thok tu chuan khwa aron ti them mup mupa darkar chan ve lek o ma se chhiatna a thleng hnem man hle ani. Inte motor te ko thera board intar te chu ati chhnem man hle a national highway a thingkung kumsom chuang laia upato te chu thnem tak a chem thlobok kung laia te chuan an thal rum maya nasa takin traffic ati boy bok vanai thak takin tuma in hliamero an omlo hlawa yangze luilama te po chuan Thlipui ain mung na sa hle ani. Me ni som palizan chuan chujiao khawpui Jiangsu province po chu Thawngaleivir chuan anuaya chuti lai chuan Thlipui na sa takle Rial le ro athok telbok. Chen in le electric ban tam tak atitsia a sudo khopuya sunjalam Thawngaleivir anuai lai vel te chu internet lama video mu thein a oma video a chuan Thawngaleivir chuan layable hlole na tla na sataka a chem leng kwal vel lai te chu alangani kol a phezor zo reng boka a hlo omin arap thak hle ani. Internet mang tu tam tak te chuan electric shui le ban vel te a chem chhiatna sathu an soya factory thlengin anuaya na thok te po anin hliam pha ani. Tu chu ina tarlan danin thi pakhat shat ania mi pahni in hliam puyan tuara mi som pakwa in hliam anom bokani. Meni som pali tai lama tang chuan Thlipui ruah Rial le Trekk a thleng chana Shanghai meteorological te chuan warning signal pali in zone in an pe chuak ngala kol phe Trekk le ruahtan signal eng an pe a Rial tan ser thlum rong signal an pe chuak bokani. Chuan Wayang khawpui Wuhan province po chu Thlipui le Rial te chuan aron nuai ve chana. Joko khawpui Henan province a phei chuan me ni som panga aro na sa tak sur wang hian veiwa nan long man anga hial ani. Hemini vek me ni som panga hian Jiang khawpui Jiangji province po chu thi le ruahna satakin anuai ve boka khawpui chunga chuan Tuilian in thingkung te po azung chopin alen thlu hial ani. Me ni som pasaria chuan Xiaoguan le Nanjiang khawpui Guangdong province a chuan ruahna satakina sura abul naya khwa omzong zonga sur nen chuan millimeter zanni som pani point pali hial ro ata ani
kumsom nga chunga Tuilian na sat ber chum ni in leile factory tamtak atit chea veiwa na kong atit chea leitol tamtak awom pha bok China akong pui tamtak chu man theilau ani pha bok ani Tuilian phone vel na satak chu khawpui hmun tina chuan mu thei ania thai chin na tamtak te chu tui chuan chimin thillu tamtak an hlo pha ani official report in a tarlan danin me ni som pasari jing lamdar som thleng khan he chhiatna thleng hian nanjing khawpuya mishing cheng sangkha chuang te chu akngunga mi zakwa somruk te chuan an chen na hmun an son angai pha ani ram ekar zani somli laya zawa an thai chin zong zong te chu a chefek ani tornado na takwanga Wuhan le a Khawvel district ten chhiatna na satakan to hnu hian kwarel chuan za ngai na renglan tir ala tum mai lo me ni som ni chuan Shenzhen Guangdong province SEG Plaza chong som sari pakhat sita sang chu anging loi maya he insang SEG Plaza hi Khawvela insang ber som sari pani na ni in meter zathum somnga parokla ya sang ani a amani ni chungin he building hi alo nging to boka nima sela avoi thumna a anging he chu anan sa hle ani me ni som paria ta angin masak ber tum chuan mithiam te chuan thile ro na takin angong ni inan ngaya borak in thak danglam na satwanga an pu bok nima sela voi ni mai ni lo voi thum lai angin le ta ka chuan mithiam terin phak bak ani tlat mai me ni somni chunlai vela chuan SEG Plaza ador nei tam tak te chuan aron nging le chu sia in chong som thum pangana chong som nga pangana le chong som rukna ami te chuan security guards te chu an shil vata ti chuan a chong chunglama sumdong te chu chulai mun chu san factura thupek ngal anni chunulama chuan chu building chu en thli thlai ani awangin chong noilama mi te po chu in seng chuak turati annia senjeng SEG group chuan thu chua siamin chulai mun chu en chian ani awangin ponlam mi tu ma lu an phal lawani atuk me ni somni pakhata chuan sumdong zong zong te chu chulai mun chu san factura ti ni in sumdong tam tak te chuan an bungrua an thiar chuak na sa hle ani internet mang tu tam tak chuan zo na chan sen lo zotin he building nghin chan hi Thlipui wang khania mithiam te nan soisi chuan engwang ani thum ngot a zona nging tamai nge ani an chithiam lo hle ani he building Ruahpui tak asatu te le engineer te po in na sataka fak an lo hlo to na hi asak dana thil fel lo a omni in mitam tak chuan an ngaya chui chian ani mek bokani maktak mayin me ni somni pakhat tlailama changa atuk jing kheng khan dakar somni pali chungin mainland China a hmun thum ngota lir anging le boka chiatna na satak a kheng le ani he hi chu chip chiarin soi to ri lo maila Tuilian na satak Thawngaleivir na tak lir nging zong zong te hi coronavirus lo chu anarama hian engwanga thlenge ti chu mitam tak zo na ni in a chan na po soi chuak si lawa mitam tak te ril ruahchiang taka inchhawngsang ni si ani heng chhiatna thleng video shang mutu thenkhat te chuan rilruna takin an thira kan mangai kalta te zong zong tharau le khwanu chuan kanna te sia in phoba min lak sakani hi ti in an komena mitam zok chuan kan pathian hi phubalak mangani ti te in China chiat to na chu khwanu shemna angai an tam hle ani mi pakhate ro chuan kumtin kumlai Khawvela hian hetiang chiatna hi athleng che a tuntruma mi hi shemna angin lo ngai lem su thilpa ngai ani e ti in a soi ve thong a enga po chuni se mitam zok ngai dana chuan Khawvel ti chetu China hian kwarel chiatna atok ni in an ngai me ani nang enge ngai ve dan le comments lama ilo soi ve don nia